Party sarkar nge mipui sarkar ziak tu Reverend Dr. Zai Chon a hlawm do. America President Somparuk na Abraham Lincoln a khan. Democracy chu mipui te sarkar, mipui te siam le mipui te ta. Democracy is the government of the people, by the people and for the people. Tin alo soito. Zofa ti India ramro rel na hnuaya kanin tluklu atangin. Inthan na democracy manga Mizoram sarkar kan siam to dan chu. Democracy chu political party sarkar. Political party siam le political party ta. Democracy is the government of the political party, by the political party and for the political party. Ti angin kan kalpui ani ber mai. Mizoram state a sarkar na kan lo nei to te hi party sarkar ani dan le. Mipui sarkar ani lo zia shi chiang tu te vek kan ni. Sarkar na chu political party ten anta emo anti awanga. Mipui te po in party kuta turin kan da tonin alang. Party po in thlashu mi alovin anta nei mia ta zel maya. Kumnga chung chu an voklal len top chin ani ber mai. Hetiang hi democracy sarkar kal dan tur dik tak chu ani lo ti Abraham Lincoln an lo sofia. Atang po hian achiang hle ani. Sarkar chu political party mi le sa ta tura siam ani lo. Mipui sarkar mipui te vote manga siam le mipui te ta na siam ani. Party mi te chu mipui te chia hlo na rong bol na thok tur te chau an ni. Ma se chu tak chu aletlinga vut tui thlor ber ti ang main aletlingin kan kalpui meka. Sarkar chu party mi te lal le thu nei na manga in lek vel na tur emo kan ti ni in alang. Hetianga sarkar na kan kalpui awang hian ram nam le mipui in kan tuar na sa e mema. Kan khotang mun le Christian na athalo zonga hong dan chu kan shevek ome. Chu tianga sarkar chu party ta tur emo kan ti to awang in thlan don apia in eng party in nge sarkar na siam theyang ti in ngai to na kan senga. Party haula in ram mangai le ram siam na lam a in party ta tur sarkar siam tumkha an thupui ber ani top mai. An sarkar theina tur ani dom phot chuan eng man ro po man an tu ta emo. Ti hial tur ania mipui te ru hnele min angai sia manifesto tha anin siam siak ta chiam mai thin ani. Mipui te chu sarkar na siam tu party awm ve lo hlawna thlipuin min mai vel thin ani ber mai. Party in mang te chuan kan party omna an sarkar lo chuan kumnga chung chu kan du emo du lo emo kan se pui ro tur tlok ta thin a tlak wan doi kan ti ani ber mai. Party hrai tu te chuan mipui te sarkar kan siam don mipui te tan kan thok don thleibik kan nei don lo tin an campaign a. Chung mi te chuan sarkar na an han siam hnu chuan kan sarkar kan party kan mi le sa ti mai po du tok lovin kan chung kwa ti hial tong kam te po an hmang hre lo. Kan party mi le sa lo chu eng atama kan ti lo ti ri te po sha tur om nual. Sarkar na tharlak na tho kaisan ti le na tho na mun son chung changa po an party mi le sa te chu du sak tura an ngaya. Party mi le sa te po in midang te aya chanvo tha chang turin an lo in da mia mai thin ani. Sarkar chu party sarkar party ta ning angai tatna chuan dik lo ta ka ro rel na thleibik nei na alo hring lo thei lawa. He ngai dan hi ti dan dik lo ania. Sarkar chu party sarkar party ta nia ngai tlatna chuan dik lo ta ka ro rel na thleibik nei na a hring lo thei lo. He ngai dan le ti dan tur dik lowa party sarkar na siam hian zofa te thinlung a ei chia a ngai dan dik lo ti dan thalo le kalphung dik lo chu zofa te nuna nge takin atua apoi tak zet ani. He party sarkar kalphung system sala hian mipui te kan tanga kan zawaya chantur mipui sarkar du in kan rum tak meu ani. Kan rama ro rel tha le ro rel na tha ram le hnam dam na sarkar kan zonga mipui te kan be dong ani ber mai. Party hrai tu te chuan mipui te du dan sia in pathian ti mi ming tha an party sarkar na siam tu turin an zong le zela ram le hnam hmangaya khotlang hmasawn na du tu te po rir thatak pu in party chu an han zawma ma se party bom chunga an han lu chuan chu bom bol hlo chuan alo ti bal le ta thin ani. Party chung chu lan le thu nei na in chu na le in do na hmun alo ni ti an sia chuan beidon na khura an hlulu le thin. Party sarkar kan siam chung chuan mipui sarkar chu kan nei ngai don lo ti hi thil chiang tak ani. Kan pi le pu ten thlasik anga khel lowa an thil
a thil thleng tur an lo sawi thin ang hi ani chutianga mipui ten kan be sei democracy dik tak ro rel na tur mipui te sarkar mipui te siam leh mipui te ta tur chu a pian thei dawn si lo chuan tin nge kan tih ta kang party sarkar ni lo siam chu kan du em tiin in zawt ta ila du e kan ti vek a rin awm bawk sia ani chuan party tel lo chuan sarkar na siam chu a siam thei rengem India constitution ah hian party malchak awm lova sarkar siam te chu dana awm rengem thil thei ani si lo chuan mipui in kan duh thu sam ber siam tur chuan hma kan la mai dawn lawm ni tih chu bank sika ngai tawh a ngai ta ani India ram dan hnuaiah hian party mal hmanga kher lovin party hrang hrang emaw pawl hrang hrang inzawm khawm leh mimal candidate ten sarkar na hi a siam theih chu inzawm khawm sarkar conciliation government an tih thin hi ani zofa ti chuan kauhran leh pawl hrang hranga democracy system hmangin rorel tu te hrai tu te mawphur tu te rorel tu te hrai tu te mawphur tu te kan in thlang thin kauhranah pawh rawngbawl tu te kauhran upa te pawh kan thlang thin a kan thlan chhuah a piang te kan mawphurna fel taka insimin tha takin ro an rel mai thin chutiang zelin pawl lian tak tak OIMA MHEP MZP leh a dang dang te pawh party candidate siam chuang lovin mi tha leh fel hrai tu tlak an ni a kan ngai te kan candidate ah te kan siama kan duh kan thlang mai thin bawk party politics chu sualna zung ber mipui sarkar kan nei thei lo na chan ani ti kan hriat tawh si chuan engtin nge hma kan lak ta kang kauhran leh NGO hrai tu kan thlan te hmanga pawl ho tha tak tak chak tak a kal thei tur chuan moderator president superintendent chairman tha tak tak nei kan kha a ngai a kauhran leh pawl kal dan mumal tak pathian dana fel taka ro rel na kalphung tha tak khan thalo thei lo kauhran leh pawl hrai tu te kha na a thaw tir zawk ani kan ram hmasawn na tur chuan hrai tulu ber chief minister tha deuh nei a ngai ani a a chan pawh hi kalphung dik lo leh that lo wang zawk ani chief minister tha deuh nei ngai nia kan hriat tlat na chan pawh hi kalphung dik lo leh that lo wang zawk ani tuna party sarkar system Mizoram kan kalpui dan atang phei hi chuan chief minister tha leh fel tak ni kha thil thei lo thluk ania kan nei tawh te leh nei mek te pawh mi tha tak tak vek an ni alawm that thei mi alo na bawm a an awm awanga duh anga tha thei lo mai an ni zawk chu wang chuan kan ram leh kan hnam dam na turin bul kan tran that a ngai ni party sarkar ni lo hi siam tum hrim hrim phawt mai ila chu mipui sarkar nei na tur chu ani mai mitlem te ham that na tur emaw ta bik tur emaw nei tu bik tur awm siam tumna rilru mipuin kan put tlat na hi ban sana kan harh chhuah a ngai ani kauhran in thlannin rorel tu tur kan duh pathian tih mi man tang ei tur pawh nei ve lo tu party emaw thunun na hnuaia awm kan thlang mai anga pathian duh dan anga fel taka rorel tu tur kan rin candidate kha kan thlang mai tur ani chungmi te hmang chuan mipui sarkar chu mipui te vote hmangin kan din mai dawn ani tun tumatan chuan tih thleng khalo ne phot mai se lo ngai thla tu zong zong te chunga lom thu kron sei bawk ani e ka lawm e